Thih na in thlan zar mega tunang hian a phur omin amak sakin ala phur om ngai lo Mizo ngai na tak mani in hal kang te mumang nuam tak thang har hlei theilo te pool ball dol har sa tak te mian thak rat takin zanlaya amit ti tlai atum lu ta wanga to sual tok ta tele ram sai che anga in thuamin van tuina an to dan chan chin kan thlir ho don ani heng thilim pu huwa po I than fi malat la lawani chuan I mar phu en dikang che a chan chu I lo thi to po ani mai the ne Thina chu mun tina a thleng thina mitam zo khi chon pumpel kan tum fo train then khatero chuan Thina lam tluang an zo thre ni tin hian na le tur lo om dam lo na le khri ba ka chian na chi khan nen kanin do renga kan ke pen tin hian Thina min thlen thei thina ni heng thil zong la ka tanga kan la him thei chan hi thil mak tak zongani a chan chu ni tin mai hian thi thei na chi sang khat chuang kan ma chan reng sia Injury, illness, and catastrophe. There's a lot of ways to wind up dead. The fact that we survive it all is a miracle. Because every day we live, we face 1,000 ways to die. Heti en ringot hi chuan in hret him lowang ma se marlim ban sa hi pawan nei takani kareng mazat rol ta khan thi chongin muania ataksa za som ko chu akang chede uvekani muchungin khuma mei azuwa chu alo mut hi san pek karin dan chon tu te mei po hian kan bul na ya Mizo ka ngai ti ren thin kan tun fo karing heng ho kya nga om hi chu thil nuam takani lo ngei tuan fin tak an kan thin ren ateu lo Zan lam nurse duty chu dollar za thamin ain huai chua tira hei pu parents minute ni chei ne ya chu wangin engthil a thak ma ti swang che tu manan hutalo mo ti a chuan marlina chuan a cigarette thuruk chu ala chuak ngala nicotine zu ka ban san theilo wang hian a boi pha fo thin reng ani nicotine hi tur hlo om tak ni in arsenic ain alet thumin a hlo om pa ka rattlesnake tur ai poin a chang zo ka ni he cigarette fab ngai mai hian marlina hi mai ala a chan tir ton ani a cigarette vap ti tlak hi atak sa tuam tu bandeis ti al turin atok chiani a chan chu he bandeisi ointment al du taka chi ani tlata engma ti thei nei talo chu a altak luan hluam baya ti chuan ana ti chekwal chuan anorlir chu ti tolin alir thlata a sola thlengdon trep tia chuan oxygen bur pai chu buakin marlina chu mai vapa a chang ve ta ni 4 degree ban kan ti hian om jeber chu ru thleng kang tin ani bera a lo me mani heting din buna dam chok thei te chu mi van nei takania ma sen taksa mel mangeng kim khanin ngayo thei to ngai lo thungani an pin mangeng kim mai kha che zo vek to tin ani hey Thina laitari name Alexis hi pian nal tak ni in mi pale me chetan po o om tak mai mi ania ma se chu amoi na chuan eng huna nge a ruai kan thlir ton ani zantin mai hian amu manga chuan mi maksak tak tak mu in chu chuan tha alo tum sia thina hetiang mu mang hi SUNDST in aming anfua om zia chu sudden unexpected nocturnal death syndrome tinani anmu manga chuan ram hoi churon in larin chu mang nei tunun na chu laksak an tum thina kumsang zagwa somsar le pasori atang dei to khan mi za chuang fe te chu he syndrome wang hian an lo thi to nge ni Alexis om da nang hi mu chuan na tur ti khia reng thok har sa ti wang in leng fak ipu ngayang chuting anga mi om I mu chuan mangchia po arap thlang le ti bai om ber amang ti lo thiam che
chutia har chua thei tak mai silowa chuan Alexis chu alung mumal lo taka phu pange mai chuan ti thei ania chu kardiak arrhythmia tia soi thin nin thina thlen theini amaron ti boy tu chu a oma chuan thuin a kuttereu te chuan a thei to pana in a rok chu a re be sak tlat maya ti chuan amut hil lai tak chuan a bohural tani thi chan lung phu chol mumanga an thi ni chuan ataka po an thi thin ti in an lo soi thin hei hi thu dikani em ti Alexis Mizo du viau maila amang lama tang chuan ko har thei ani ta silofa kha ba teru te kha kan zot me niang chu kan thial le tur chu nei charron in rol ve china chuan tuma dam chuak an om ngai lo chu mai baga chuan pa pakhat mi bi thak hrat tak chan kan lo thir hotel bok don ani Zinli Johnson hi khwale tuitra ti turang chi hi chu ani lofa hu ko vela kam hring mu to zong zong zinga chone mel cheber ome chu wangson kele ka thian te hian inun na hi kan ti chevek do ni min tha thei chone ti fu ma tang tual voi sari atha wangin electric chair ti hlum turin achung thu rel ania ti hlum ani malok ni chuan nang mi phiang sen khan ngen thriata ka khu har ve thonia engeron tin tum che chu lia hian hu pha ka om to phot chuan khum chiam zel maya a public defender Frank Stone ngei po ti amin chu wangin Frank kan chan chin lomom hril tura awatlo tung po chuan a phur te chiam lo ente I chung chang thurel thatnin petrol om lovin tam chung I tang song don ni chu I hriamo hey boya khoi kal dona chan chin lomom takani chu line kom ri la mole lia chuna van nei na lom na na sel chunga ti fu thin angin opera so chu en pa in thira sim thu thlenga chuan a thua ma sere lo te camera thil ti theina luang lo chu dan aina lo om nep chuang lo ti a hret huayang lia chuan TV chia siam thata tumna lama a hrui chelai chu a zuk von fu pal hlo meile alal thu thleng nom tak chu electric chair a chan tir ta ni karin dan chonin khate metal thu thlenga thu wang khanin ataksa chunga kol pe tha dong to kalu thei panin ka ria ataksa chunga kol pe tha makta doi chonglut khan alung bulvela na thok tam tak chuti boin chu chuan lung phuchol thlen theya chuwangin athi chan po lung phuchol ani ti phadrol ani lo volt zale soma sang kol pe tha avun chunga lut le athir thu thleng in tong chu atan chuan thina tok atling em mani lia chu hrui chuan a hun lova anun na chu acha sang ta ni thil chiang em chu kan thi ni tur lo thleng ani chuan eng main adal thei ngai lo ani ti hi an hiren diani in akuta hian pa chi khat dang dai de umai akenga thaler muna hian arui ema wangin ramsang main asapatal vel mai mai ni he papa aya hian poli compound chi khat psilocybin omin ataksa chu psilocin chuan ron ni in chu chuan genetic effects aron thlen ta ni thingbuk da che zona azot vel mai maya ma se chana engma mu anei lo achang le ui ril ru ang deuh te puin chulai vela chuan abal theiang berin atal da chiama ren dia chumi ale der ang main chuwa thil ei na thowang chuan atlan kul chiam chiam maya chu aya thil thalo sok chu ala tok ton chawani tlaila maloni chuan ren dia chuan fari or ji pol om khom na pakhat awatheng hlo maya fari chueng ti na nge kan ti chuan ramsa nga in thuam in ti hlimna na a hu hawa om khom thin soina ni fari orgi hi farpal ti hriat lara ni zok ma ramsa ang chen an khosa chuan chu me nu athil thleng chu thil thleng thin pa nga yang hi ni mai ni rendi din huna chuan 6 month chu thil thatak nin alanga zebra hi a chhelo re khop maya nang khamerong khoisu an thil ti dan chu hriat thiam har sal he mai zebra le bivar te om du laia ti boi thei tak lowa chuan mun dang apan leta
ma se arpa chuan a mui chuan a lo hnawt son lia an zinga chuan lom hlo vak ani ka ring lowa a bik takin mi pa ni ngat phei chuan a awm dan tur chu he pai tu ngeya kalal rama hen enge ron ti ve tuma kal son rom mela alandana chuan ramsa ho zinga chuan mangai tu a mu lo mel khom mai ma se chuti lai tak chuan an bulloka chuan savom anga in thuam mal taka om awa mu fu ta hlo mai le rendia chuan chu savom nen chuan hun hlim om takan man dun thei a bei seitlat ani ma se mu chu savom tak tak ni in mi hring ne na six mang tur ron kal chu ni ve ho lo mai savom chuan in fiam pui turang ni lovin ama ron bei tum tuanga khan ngai tlata savom achunga tana nangan hoi so ge mani chuan ei che che ma ba ka nei to ni adum lo lai ber chu chetilak main chetalak khalung che rendia van toina to trang hian sir tur tal kan la nei lom hei hi thluak ania chuan hei hi drugs in a ti boy nuwa i thluak om dan churi chuan hei hi i rui wanga savom 6 man pui i tum wanga i chunga thil thleng chuni kan hriat reng tur chu ramsain ibit alani po in ai ti thinang che kan thlir ho le tur chu pool ball dolder tumin to suala to dan ve thungani chu mai ba ka chelo deuh wanga van tuina tok ta chan chin kan thlir ho tel bukang na .911 point heta chuan ti thei an nei vak mel lo mi patam tak chu par chuan lai ai hian an lo thi fo to thina ma se sami haks om dan ang hi chuan tu ma an lo ngai lo let yang night rider tele an chas te tan chuan isang tang ang bokania semia hi an fenga pok bol lo berani chu wangin thian ten an au po chuan hey semi unau pa chik minan tiro ichik chu minen tir ta che enganga hlo om poni sila semi a hian ai tir em ema mitran ka te chu rislak chaklat mai mian nia bol nom ta kan nia thil tha lo lampo tin chaklat zel ni semi a trick hiat hi thil hlo om tak mai nia pool ball chu la in aka chunga chuan ada ti chuan a rhok chan ve a chuan zuk dol lutin a rhoka chuan a chuk chho kwal tir vela chuan ball chu aka chuan aron ti chuak le thina ni ma se round ni na nei le tum ta tun tuma chuan cue ball thlang ve thunga aka chunga thil deina puma dolemo a shoka da in ala chole thei poni mai theya chu tinga ti thei chu ro pui hle ma se a hla om tak zet ani iti sual chia wani semi ball chu roka chuan adol thlale ta chutia ti chole atum lai tak chuan thil akal sol ta om dana dik mi alonia ingang point tum sate ma se semi chuan cue ball chu ala chok thei da ho lo mai tui ma khan nai non gol ro semi an hiar lo chu bana cue ball an man thin hi ball dang line alian ketani ti semi an cue ball lian sok adol khan a roka chuan atang tatlata he chi khi voi tam tak alo ti to thina ma se tun tum chu eng fang nge ati dik thei lo na chan khelowin aboral ta ni thlabial zan tluka zan tha hi miduk tak lo tan chuan om lovang Arnold Mosa hi kan lo mer khiat tirang cheu Arnold a hian tu vera changin mi bi thlag rat ema Arnold ta chuan awan nei na chu oi har sa ti hial so kani a mind tu ma fritz mangai na chen pui la pungai lova ke ma chuan
manin shot na huna ni ti shia thei na thaber chu manin shot sei duwa masem man ni chu idu me lo thung sia I thenam ten hen ang khe ngai ti aron ti thelo na che mun biru de hleka omin thlinerem chang tak thlan thiama poimo hle ya chun en thlang nui ni ve ti a hriat lo nan thomeng ma siam lo tur khoeng a chuan Arnold ta hi min kil toi tak mai mi ni in aniang nula chelo tak hi chu biak po abingam lofang ma se zanina ero hi chuan popsikula atang ni bermai Arnold ta chang na chu anasat do em awangin mi bi thak jing ten anti mi lo tur dan khat na chu abo changala tuk ver bulom lo tur ti chu chuta tak chuan ain control theina chu hlovin duain alut thung ma ta ni nola chuan aron muta chuti lai tak chuan tuk ver chunglam chu ron tla thlain Arnold ang honga tak chuan aronin hatta achak na so sang lu tuka wang chuan akiwin tuk ver taw na thing chu afanek fuwa tuk ver chu ron tla thlain chu chuan a spinal cord a C2 le C3 in kar taka chuan aron deng fuwa helai mun hi kan narfin kan tak sa pem poimo lai blood pressure le kan thok dan te lo control tu nia chulai in zomna chatani chuan dam chuang ngai naum to lo Arnold ta chuan asir lai chu asir chuak chiang lemai mi bi thak hi thil thata kani lo mai pa ka dan bo chiana ni Arnold ta chan ang hi I chang ve thei ti riang che kan thir le tu chu thlona la thlog reng chung sin pilot chu aron tla thla a chopper po chu thlog reng big ta lo chuan aron tla thla ve le hala helicopter chu khol lian pui thlok theinin a khol pakhat lek point na thok lo ani chuan leilama bir thlain a chunga chuang zong zongin an thi pha thina chu chia chu helicopter pilot Ben Muran air conditioner pound sang sari zetarit a choya wanga a chunga thil thleng chu ni bena chuna thian tele a tho pui te mit muwa a thil choi lai chu thlawin a thlona po chu leilama chuan a thlang pui ta ma se khuanu hian Ben Muratan hian dumdang alo nei reng po ani ma na le maktak main thlona che sual lakata dam chuadan chanchin soi thei turin khamine kan mi sanche air condition thla khania chu keima ti turania khatia ka khai no re vak lo khane khil ri bur mai ka shita an drive safa rotator chu acheta ti chun helicopter chu thunun hlei theilovin afir kol ta chiam maya rangdewin athil phur lai ri tak mai chu a thlo thlata emergency landing mangchuan theitop choin ti top katuma omzia chu engine khala chokin chulaya thilriam lam han thengom mang chu akan sananga man turania pilot hian chance khachian ya chu atrum mine another chhiata wain thei to panain a chopper chu a phi vakanga ya katran mun siam train fit somnga pani sanga chuan tho chau kaduma ma se kadunga kati te tak lawa chuan noilam kapan thladel tial tamaya karil rolom ma seber chu kathi don tin kalu ka tauchara chuan kan hari kan na sai mem boka engwak ma kha chiang takin ka fum fe dei tolo bena helicopter chuan lei chu amazong taka dorin tu man nam chuakan an ring lo hrim to ne ka van nei tak zet nin ka ria khameni kha ka thini tura ro ta ni lo niang ti hi ka ngai to ta ne
pen mura thil ton atanga chiang em mai chu kan thi ni tur ruat alani lo chuan thi na hi kan pumpel the ni ti hi Bullet! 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 Bullet. Bullet energy drink chuan Mizo ram alo thleng ve ta. Thaule cholesterol pai lo energy drink. Bullet energy drink hi lo in ve nge yang che. Shechiang du tan distributor. Zorem agency Bethlehem Veng Thang. Phone 9436141490 2320077. ole thian teu man som na idon zong song chiar chungin he soi en thea wang le itil velo wangin lom thu soi molang che he mi phung lung kho sakdan hi chu soi mai na siak lo thila thak tak tak ti juk chak zek zela mole he pa hian nula chhelo tak a hroi hong do ne mo ati line silai mu a hon lo thunga no pang thuai lo tak ni ngaim intur iduem imid lebeng uluk takai chita huntai khát tiền khăn tị trên tụi này à achan chu thi thei dan chi sang khat kan thlir ho le don tla talo thina chu mun tina thleng thina mitam zo khi chuan pumpel kan tum pho thrin then khatero chuan thina lam tluang an zo thrin ni tin hian nat na le tur lo om dam lo na le ri ba ka chien na chi ran nen kanin do renga kan ke pen tin hian thina min thlen thei thin heng thil zong zong la ka tanga kan la him thei chan hi thil mak tak zong ani a chan chu ni tin mai hian thi theina chi sang khat chuang kan ma chan reng sia zon kuk sawatan chuan hring nun hi achevot votanin ber mai khovel hinu matima ma dewani thil chia la khomin asiam danglam dan turingo tangai to thina ami zia hi chu thil hlom le tri bai om deuh hlek pon ise mi ten an thil lar thena turani don phat chuan ti du tlat miang hi nia mi then khati chuan hetiang thil dang dai ta khan ti hi ani dik ve reng reng ani abai chai danglam le heng luru rolem asiam mang hian zona hian sum amamo ai tamma ala lut ve thina ma se sumin apek ve thelo hlim na chu te si hian apedona ni a me na alap met lo mai po mi toemo mani taksa hin savak vak thin te hianin neurochemical bank and tiklang fu thin ani ku ka chuan aina sa ti le adua te si chuan welding machine chu karena voin steel chair thu zona beng bea chuan avua saka ma se te si chuan rei ati sak ngam lova zonan adu thu samang takati adu ni chuan ama ngein ati angai don ani smile kotle lungte hian na thonan kolpe than bang thina MPS bolza som thuma sang karen chung atak sa chunga chuan lutin alung chuan alo dor masabira electric sokemo track ten wang thi te achan bul pui per chu cardiac arrest wang ani John so hetu te tan chuan athi hi thil mak ani hran lo
chắc hiền đủ thứ sắm mol mang tắc mày này à Roxy ni mana trăng toa ama ngai em le atrak silver rong sang squa som ngai le pani royal trailer home te hi annia a thale tu ain khal chu main a trailer chu uluk takin atifai ma sapota boite kan pani hian karin me don lutuk midang tan chuan tho chak om tak ni lo ma se chakata ni ro chuan ani ve ho lo thung asuang tuana chuan highway atlanin abula chuan adu tak roxeni athu bokanga khovel mi pa hian ani tluka hlim an om thei to ngai lawang a thale tu a top nan thil pakhat chi atui nai chialo alandana chuan chaka in thar chuan thil rit tak aphur telani du mel kumsom nga le paruk chung te meu condox beerman tlom galon thanem tak le chips te chu chulai muna chuan anlo om chang to a chemical manga then fai chu kong om chuna ni ta chaka chuan trailer ek in chunga chuan galon khatvel bridge azuk leiluta chuan an hak deuh wangwanga reivak lowa chuan noilam chan na chu alo thlenta septic tank hun rei tak man to lo chunga bliss galon khati leilu tani chon antan chon chanchin lom om takani ringot mai alkaline bridge le acidic sludge anin pol chia khan chloride gas lau om tak an siam chuaka ani na taka chon gas sambar siam ani ber mai achua pa tura hi blu nem em awangin chaka chu jin khothong tura in bot sei lai in kongdangin azin kong lo zo top tir ta zo kani Happy New Year Happy New Year kan clear hole tur chu silai muleng du ai leng thui ma ma le papakhan zu in chak ngoi ngoi bottoms up good luck omang bukin bad luck po aom thin khi Ronald ani in New Year party zoa akiang anula chelo tak omin in holo ti khriat takin anin ko choka amalam hun chu a eng chon khoi party amon kal le dona Sawai lo ka so nin ka siya. au Nga tingi. thogle khata aron na zoka chumi nuwa i om vela chuan thil chun ang vong vong i khret hoya leya chuan tloin minute ni nu loka chuan i thi chu ni der mai chu kan thin Ronald ta chunga thil thlang chunia autopsy anti nuwa athi chandik tak hi riat chhuat chawani Ronald ta te party na changa mail khat vele ka chuan bomia le athian te chuan zu in pain anloin ti hlim ve a sanaindar so pani arik don taka chuan bomia chuan asilai chu ti pu aril ruk ta silai bai re latang chuan ati ratang in second khata speed sang he chakina chuakanga chumi nuwa second khata mel chan ve chakin silai mu chu athlok to doni Nga tingi Ka tisene ni lo mo. leila marong kir thla le chon chak tak mai na ron kir thla leila marong kir le khana chak theyang berin na ron vung thlatong khasilai mu kha mi te ma chunga thil thalo tak thlen turin a chak to kani silai van lama me po hi suala ni mai ba ka silai muleng velwang hian kumtin in American mi eng mosatin anun na anchan pha thrin minzir tir New Year zana sanain dar som pati ari khuna chuan biru ro eng wangin nge he pa hi ba room kong ka tuilum ip keng chungin adit
zona ho lam tak ma se chan boi thlak takani Mickey hi zungol vei thin setak mai nia angong hi zai zo hlim lolani wangin zuin thelo pha anu pui Teresa hian thei top choin zuang ngai thei nan hreom tin reng lo tur to thina ma se zungol vei pasal ne chu thei lo thluk angani Mickey chuan atuilum ip chu arol la chok le zungol vei tak tak to hi chuan engma poisak an nei to lama zulam rung kai tel ni phot chuan nel police le thil dang po in an shengai to lawani an taksa azulu khan an tu tok ni Mickey hian ai blo ken sak tu tur hi amamo atira chuan Teresa chuan an hiela ma se pasal chuan atilui tata Teresa chuan cherry bottle khat chu tuilung ip chunga chuan thun lutin puzu du taka duang chuan atita zuum chu hon ni in kan pu chu a hlim nge mai atok to em Theih monga tang zin hian thazam khoi be ke mema achan chu Theih chung aham da te khanin thazam tam takamin chu uzuk hanan chia jokta zu chu lu chhozelin thina paltang nga ya 90% bel chu thina champang ta thin ni badroom a chua san ma tang to in Mickey chu aroi che to ema Teresa chuan khuma chuan mutirin amut hil the mai be se ma se tun trum chuan I hau lo mai a thisina alcohol level chuan point som nga le basari a kok vu maya engpo ni sela 0.40 chungla mani to chuan thi nai to tin ani Mickey zu in nani chu alo top da ni kan thlir hole tur chu school gym teacher hi engwai nge din rengle chon SWM in SNM atum na lama DOA to dan kan thlir hole don ni OFMG Mitchen khatan chon high school kan chuang chuak che hi mal som na ni in hun lim om tak kan man thin lai te kha kan ngai to chuak thina ning ngoi hun I man lai tak te kha I khra chuak ve thinem nart ni in engwangin nge mai che de khan an ngai na ve ngai lo che ti hi I ngai tu ngaim ole naw tu kholum ti chu khria ma se ti tur kan ngalu tu kania pu chikas ki hi entir na thatak nin ka hria wena hian zeppelin khodani kan zir dona hey ngai thata che Apma losers lir an ding thup mai hi oi harsa ti ma zo kani hey local te che ma se chu ho chu Zeppelin vomdan azir ti an ngai miau sia amal te ten heng specials Olympians te hian an zeilo si an ron tar lang kau lama Chikas ke hi athletic thatak ani thina atak sa churem takasiamin athei to panna in azvlin chu athlota athiam ple mai khateng khan zeppelin chu khothin turania chephosol deulo sela chuan tuna po hian local sport bara am wrestling te po ala ti ve ma na Mase Chikaski hian zirtir tu ten an tlang au puireng thin thil pakhat thei hil anaya chu attention back coach coach engai ti renga engma heloin om phalanga achan chu thilzum khana mit taka chum tangin alo chunga khan thi ti ting hal dona chu athi pui ber pokhani chuna thoka khoitel boka
khát tiếng anh khát chuan machine tan sikhim rei lo te bak damna chan som lo ni Puchikas kia chuan phim khurtok lo wangin anun na chan pha ta ni ma se top thlengin dan pakhat zom tlat ania chu Zeppelin lama imit meng rengang che Semirki ang hi chu anwang ngotang kumsom thum le pani mi ni in ama hi alavarjina chu wangin polana sailo nan mun pakhat dang dai deuh mai panta akal na muna chuan du thlan tur atam ngang mai heng chu chiel lo hi a French mai chebula chuan a che su thelo se man pin tang pathum na thlet meu chuan no pang thu oi lo tak zong lo ni hi se matan chuan nil rula ni talo he thil mak dang lam tak hian adu zong zong chu apeto don ani thu oi chung chuan chong su kati anga piangin omang che Sema chu apur ema wang chuan thak no in ain hrehial ani ani na taka chuan thil dang wanga thak ani ma sok Sema hian latex allergy na satak anei ti ain hrelo mai poni ngoi ro badamemo allergy dang ang bukin immune system in a huan zong taka ton chuan engtin amo hiat na alo om thina sema chuan thil engamo fel le lo om ti chu a hrethiam maya he a boina lakata hi engtin mi atal chho thei ta ka nge chetan khachuan sema khan no ma ti wangin a che emo ti mai te kha thil ni om ve the tak mai chunya a chan chu mi tu emo I om pui ma sak ber chum chuan adu dan le mi ja te isha chan lo mai ma se thian nu la chuan nu ma ti ema wangin a boina la chu hiat thiam pui der silowa thataka an lo chan let hian nuam ati kul zel boxia chu a thiam thil thaber ber chu sema chu a chena phuar be tlat ania wangin le a mai dom tlat ania wangin sema hian a har sarna to chu engma a soi chuak theilowa a su chung a ve thung chuan sema taksa chuan om ngai na a hre to lo ani ber mai hetia angchi hi latex allergy a po a hlo om ber pol ani a arangin a thwam no hi phel ngal thwai ni lo amit te po an thip tun to a chu mai ba ka a taksa mun tin mai chu thak lo lai po a om to lo a to pa chuan sema chuan anaphylactic shock anei tak nge a hetiang kan ti chon tak soin allergy na sataka chan le thana ni mai bp chu thok le khata tlatiam thutin lung phua muang tial tiala a hnu loka phei chuan thu tur pom to lo taksa khol rang te chuan an na tho chu chol sanin an thi mai thin kan lo kir le huna chuan hawaiian chol mangin long suin tui cheng mi chu tuya atla thlapal hlo mea chu ta tang chuan alo chuak le to ngai reng lo ani kumsang zukwa somkwa le pathum thlasik lai khani in hawaii chol manga an kalain khwalzin hu Alexander chu volcano chua thin na kham pang pera chuan tuifon ton za sarile som ni zetanga chuan avor chuaka tuilang tuma abe mek lai chuan tuifon chak tak dang chuan ron chim lein lungver chunga chuan anam luta helai mun hi athukin fit somrup ayat athim hera thim chamuk mo pane mai khoilam ngai pan poiselo banga boro kom box silowa washing machine ang hena let but ani ber mai alla om dan chu pui takani rangot mai tuifon lup lupare nu po chuan hiwa chu butu reng om tolo
chan chuak tu pol te chu lo thlengin nun na nei to lo ruang chu bu tu min an zonga jet ski abik taka hetiang ni khuwa man tur tuang chu arwang zong tur chuan manga dar kar khat chung an zong to ma se engma mu an la nei chuang lo chan chuak tu pol te po chuan be tong tran tia chuan hiwa chu aron lang thut maya tui phone le chuan aron pot hei hi lo nia live ka te churang takin an tlan phei ngal thoya an jet ski chu hiwan aron von theinan ama nei theiang ber durin an vatlan huala emergency an ti thei ang chupe masa in chumi nuwa local hospital lama phur pheni tani makdeu main duk tlema zong le liam te nau ti lo chu liam pui engma atur lo adam chok thei kha makkat emema pathian thi hunata na lor lo ni karingber thi dan chi sang kha chonga ompo ni mai thei ma se maktak main hiwa chu adam chuak tlat siani